Tukchhuak nuam vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu ah devotion atana Lalpa a hnai thin tih tawi te kan ngaithla ho leh dawn ang a. Pathian thu hmun thum laiah tukin chu chhiar ka duh a. Jeremia bung 33 chang thumah heti hian kan hmu a, Mi au la ka chhang ang che, thil ropui leh inthup i hriat ngai loh chu ka entir ang che. Sam number pathumna chang li, Ka aw in Lalpa chu ka au va, a tlang thianghlim atangin mi chhang thin a. Sam number 120 chang khat, Ka mang anna ah chuan Lalpa chu ka au va, tichuan anin mi chhang a. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Le kan nun kawng hruaitu lo ngaithlatu kan pung zel a, Pathian hmingin chibai ka buk cheu a. Kumin kum chhovah khanin hun khirh tak leh tuarna, thihna, harsatna hrang hrang kan tawh lai khanin Jopa bu Bible study angin kan zir chhuak tawh a. Korin lehkha thawn pakhatna leh pahnihna kan zir chhuak tawh a. Tita hi kan zir chhuah hma hlekin Christmas program in min nang rih a, kum thar lamah hian tita hi kan zir chhunzawm leh dawn a ni. Chu chu kan han inhriattir ni ta sela, kan channel ah hianin hmuh tur a awm mai awm e. Le kan thupui kha Lalpa hnai thin tih a ni a. Mihringte hi kan chunga harsatna a lo thlen chang hian kan mang ang hma em em thin a. Tunlai chu a bik takin telephone kaltlang leh a min rawn pan te kaltlang hianin counselling rawngbawlna kan nei zauh zauh thin a. Mi tam tak chuan kan harsat lai leh kan mang an lai hian Lalpa hi hla taka awm ni hian kan hria a, puitu kan ngai a, kan zawng thin ni hian ka hria a. Chuvang chuan tukinah hian Lalpa hi a hla lo va ni tih hi kan hriat ka duh em em a ni. Israel fate chu hmelma kutah an awm a, Babulon salan tan lai khan Lalpa chu Jerusalem kulh chhungah khan tang tlat leh Jerusalem pawn lamah khan Lalpa chuan a kut rawn vaiin hmelma kut ata chhan chhuak thei tura an ngai lo va. Amaherawh chu Lalpan a zawl nei kal tlangin, Nangmahni chhan chhuak tur hian Lalpa kut hi tih tawi a ni lo ve, tiin a sawi a. Tunlai tawngkam takin a tiang hian sawi dawn ta ila, Nangmahni chhan chhuak tur hian Lalpa kut hi tih tawi a ni lo va, inkiangah a awm reng zawk a ni, ti ta ila a dik ang chu. Amaherawh chu hmelma kutah salan tan miau avangin kha harsatna leh nun nguina hmunah khan Pathian chu hla takah awm an ngai a, amaherawh chu Lalpa chu a nihna takah chuan an kiangah a awm reng thin a ni. Chuvang chuan kan ngaihtuahna leh kan ngaihdan te hian mihring hi min tibuai fo thin a, harsatna i tawh lai leh manganna i tawh lai te hian Lalpa hi a hla reng reng lo va, Pathian chu awmah a ni a. Pathian chu Immanuela a ni a, i kiangah ka kiangah a awm reng thin tih hi kan hriat a pawimawh a. A chhan chu Lalpan thutiam nghet tak min pe a, Kumkhua pawhin khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang tia min tiam avangin Lalpa hi a mite laka tang a hla ngai lo va, min awmpui reng thin a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Kan nunah Lalpa a reh tlawk tlawk a kan hriat chang te, mahni inngaihtuah hrehawm chang te leh beidawn chang te hian mihring te hi kan inngaihtuah buai a, tul lo lo ah hian kan inngaihtuah hah thin. Vawi tam tak chutiang chu kan tawng tawhin ka ring. Harsatna kan han tih hi A tuartu tan chuan thil harsa a nih avanga harsatna lo ni a ni a. A tuartu tanah chuan a harsat thin em avangin a hming hi a pu zo em em bawk a ni. Mi thenkhat tana harsatna tling lem lo hi thenkhat tan chuan harsatna a tling a. Thenkhat tana harsatna hi thenkhat tan erawh chuan harsatna a tling lo va. Kan dinhmun te, kan chhel dan te, A kan fei dan te kan dinhmun a zir hian heng hi Kan hmachhawn dan a inang lo tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Amaherawhchu John Ray-a thusawi hi ngaihtuah chhunzawm ta ila, heti hian a sawi a, Min hlat ta hle a kan hriat lai hian Lalpa chu kan hnenah a hnai fo thin tiin Lalpa kan han ti a, kan pasal te a zu vanga a min tih reh theih lai te leh kan nupui te engemaw avanga a kan lungawi loh lai te, kan fate sualna avang leh kan retheihna leh kan hrisel lohna avanga kan rilru hah leh kan mangan leh a kan buai lai te hian kan tawngtai thin a, Lalpa kan ti a, a va har em Lalpa, ka kal thiam lo Lalpa kan ti a, Lalpa kan au a, chung lam hi reh tlawk tlawkin kan hria a, kan aw te hi boruakah a thang khawk a leng vel mai mai ten kan hria a, chhangtu awm lo te hian kan hre thin a. Kan mamawh lai taka Lalpa chu rawn ti thuai thuai tur leh kan harsatna rawn la kiang thuai thuai tura mihring lam hmanhmawhna leh mahni inhmangaihna avang hian kan beisei thin avangin leh Lalpa chu ama duhdan kawng zawk zawha a rawn chet mai loh thin avang hian Beidawnna avangin Pathian a awm lo te an ti fo thin a. Pathian hi kan duh duh thlen tir tur hian kan nawr nawk nawk zel mai thin. Amaherawh chu vawiinah hian hei hi kan hriat a pawimawhin ka hria. Mang an ni chuan min au la ka chhang ang che titu hi awm lo se lang chuan he thu hi a awm lo vang. Mang an ni chuan mi au la ka chhang ang che titu lam hi kan hawi a pawimawh zawk a ni tih hi a ni. Lalpa chu kan duh zawng rawn ti thuai thuai tura kan duh lai hian keimahni pawh hi Lalpan a lam kan hawi thuai thuai hi a duh thin a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Harsatna hmang te hian min auh harh a tum thin a. Beidawnna hmang te hian Lalpan amah beisei lo thei lova min siam te hi a tum thin a. Kan hun tawn harsa berah pawh hian Lalpa hi a hla reng reng lo tih kan hriat a pawimawh em em a ni. Blaise Pascal-a chu scientist ropui tak a ni thin a. Barometer hmuchhuaktu kha a ni a, kan hrehawm e thenkhat chuan. Vawikhat chu sakawr tulai lirin leihlawnah a che sual hlauh mai a, thih leh dam karah chau takin a awm hman a ni. Manganna karah chuan scientist ropui a nihna aiin a farnuin theihtawpa Lalpa hnena a dilsakna chu A thlamuanpui zawk tlat mai a. Chuvang chuan a lo inchhuan thinna scientist ropui a nihna aiin a farnu Pathian hma a thingthi tlawm em em chuan a nun a hneh zawk ta a, a lo pian thar phah ta a ni. Vawiinah hian unau duh tak, harsatna i tawk a ni maithei, amaherawh chu Lalpa hi i tan a hla reng reng lo tih hi i hriat ka duh a ni. AW Tozer-a'n heti hian a sawi a, A kianga awm duhtu tan Pathian hi mi khirh a ni ngai lo, a ti a. He thu ka hmuh hian ka rilru a lo lang chu a ni maw? Keimah zawk hi ka lo khirh em a, ka lo luhlul em thin a ni. Pathian siam ka nia, min siamtu thuhnuaia kun tur ka ni a, nimahsela kei hian ka life style tur ka lo insiam a. Pathianin nung tura min tih ang ngaihtuah miah loh hian Pathian hi hnawk sak ka ti a, ka duh dana ka nun phal lo tu leh ka duh dana ka nun min hnawh chep tlat tu nia ka ngai a, keimah zawk hi ka lo khirh em em a ni tih hi ka ngaihtuah chhuak chiang khawp mai, unau duh tak nang pawh i nih ve ka ring. A kianga awm duhtu tan Lalpa hi mi khirh a ni ngai lova tu pawh hi a pawm thei. Nimahsela keini chu kan khirh em avangin kan thil tih duh zawnga zirin kan bulah hian mi dang awm kan phal lo va, mahni chauha awm te hi kan thlang fo thin zawk a ni. Chuvang chuan vawiinah hian Lalpa hi kan tan a hla ngai lo va, mi khirh a ni lo va ni tih hi kan hriat thar leh a pawimawhin ka hria. Setana duh zawng i thurualpui thin a nih chuan Lalpa biramte zingah inpel a. Min tanpui a, min thlamuan a, chawlhna min tiamtu a nun chhung hi chuan Lalpa lam hi hawi i tum tlat zel ang u. Kawng hrang hrangin harsatna leh rilru hahna, tawt mup mupna i tawng mek pawh a ni maithei. Lalpa lam hawi la, au ngei ngei ang che. Chhang tur che in rawn hnaih la. Chhan che a duh ni tih i hriat a pawimawh a, ka beram ten ka aw an hre thin, a ti a. Chuvang chuan Davida chuan a ran tlatna hmuna beram te chu kan ni a tih zawh hnu lawkah khan ka awin Lalpa chu ka au va, a tlang thianghlim atangin mi chhang thin a. Ka mang anna ah chuan Lalpa chu ka au va tichuan anin mi chhang a tiin Lalpa hnena ta chhanna a dawn thu a sawi tlat a ni. Vawiinah hian hei hi nang leh kei pawhin a taka kan tawn theihna tur chuan Setana duh zawng kan thurualpui thinna zawng zawng laka ta Lalpa Beramte zingah tal ve tawh ila, Lalpa Beramte zingah inpe ila, Lalpa hnaih thar leh ang u. Lalpa hi kan laka tang a hla lo va, a hnai reng thin. Keimahni zawk hi kan vah bo thin avang hian Lalpa hi kan hlat thin a lo ni. Chuvangin Lalpa hi keini pawhin hnaih thar leh ila, tichuan amah nen kan intawng thar leh ang. Lalpa'n a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, nang chu i thutiamah i ding nghet thin a. Lalpa, vawiinah hian khawvel tawp thleng pawh kan hnena awm tiamtu kha ka hnena i awm a ni tih ka hria lawm thu ka hrilh che a ni. Lalpa, hmuh theih hian inlar ni la chuan ka hnaih ngam lovang che. Mosia pawhin i hmel en a dil lai khan Lalpa a en ngam dawn chuang lo tih i hria a. I kal liam lamah i hnung lam hmuh i phalsak chauh a, chu pawh chu a en ngam chuang lo a ni. Vawiinah hian kei misual hian Lalpa ka hmuh ngam tawk turin mihringah lo changin Lal Isuah i inpuang chhuak a, ka en ngam tawk turin nang chu i rawn inphah hnuai a. Chuvang chuan Lalpa, kan Lal Isua Krista ngeiin kei mi hmuh chuan Pa hmuh a ni tiin min hrilh a ni. Vawiinah hian Lalpa, Lal Isua hmelah hian nang chu ka lo hmu ta che a. Lal Isua hmelah hian ka tan damna awm a ni tih pawh ka hria a. Lal Isua hmelah hian ka harsatna zawng zawng leh ka phurrit zawng zawng lak kian theihna hmangaihtu hmel ka hmu a ni tih ka hria a. Chuvang chuan vawiinah hian ka rawn hnaih thar leh che a ni. Khawngaih takin, Lalpa, nang chu i mite tana i hnai thin tih nangin min hriattir avang hian kei pawhin ka rawn hnaih thar leh che a. Khawngaih takin ka nun kawngah hian Lalpa, i kianga ka awm reng theihna turin nangin min tanpui la, nangma laka ta ka vah boh lohna turin ka nun kawng nangin min hruai ang che. Lal Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen.